In zavaiin good morning vek ule. Ni thar duhawm tak min petu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah thu thianghlim kan ngaihthlak ho tur chu Lalte pahnihna, bung 23, bung 24 leh bung 25 na a ni. Lalte pahnihna bung 23, Josia milem biakna a ti bo. Tin Lal chuan mite a tir a, Judai ram leh Jerusalem khawpuia upa zawng zawng a hnenah a ko khawm chiam a. Tin Lal chu Judai rama mi zawng zawng nen, Jerusalem khua mi zawng zawng nen, puithiamte leh zawlneite nen, mipui zawng zawng nen a liana tein Lalpa inah chuan an han chho va. Tin, Lalpa ina an lehkhabu chhara thuthlung bu a chuang zawng zawng chu an beng hriatah a chhiar a. Tin Lal chu ban hrulah a ding a, chumi lehkhabua chuang thuthlung thu chu ti nghet turin thinlung zawng zawng leh thlarau zawng zawnga Lalpa zui tur leh a thupek te, a thuhriattir te, a thuruat te pawm turin Lalpa hmaah chuan thu a thlung a. Tin, mipui zawng zawng pawhin an thlunpui a. Tin, Lalin puithiam Lalber Hilkia te, a dawtu puithiam te, kawngkhar vengtu te chu Lalpa biak inchhunga Baala leh Aseri leh vana thil awm ho zawng zawng tana siam bung bel zawng zawng chu la chhuak vek turin thu a pe a. Tichuan, Jerusalem pawn lam Kijon phulah a hal a, a vap chu Bethel-ah a kalpui a. Tin, milem be ho puithiam te, Juda lalten Judai ram khawpui hmun sangah te, Jerusalem vela rimtui hal tura an lo ruat te chu a ban tir a. Baala tan te, Ni tan te, thla tan te, arsi tan te, vana awm ho zawng zawng tan te rimtui haltu te pawh chu. Tin, Lalpa ina Aseri chu Jerusalem pawn lam Kijon luiah a la chhuak a, Kijon luiah chuan a hal a, a rap sawm dep a, a dip chu minaran te thlanah a theh a. Tin, Aseri puan tah ho hmeichhe awmna, Lalpa ina mipa inzuar ho awmna in te chu a chhiat sak a. Tin, Juda khawpui ata te chu puithiam zawng zawng a hruai chhuak a, puithiam hote rimtui halna hmun sang te chu Geba atanga Beer-saba thlengin a ti bawrh bang vek a. Khawpui kawngka luh a vei lampang, khawpui awptu Joshua kawngka luhna kawngka te a hmun sang te chu a ti chim a. Hmun sang puithiam te chu Jerusalem-a Lalpa maichama an han chho ve lo na a, an unaute zingah chhang dawidim tel lo erawh chu an ei ve thin. Tin, tumah-in an fapa emaw an fanu emaw Moleka puala meia an luh tir tawh lohna turin Henoma thlahte ruama Tophet chu a ti bawrh bang a. Tin, Lalpa in luhna, a inhual chhunga lal invengtu Nathan Meleka pindan bula Juda lalten ni tana sakawr an pek te chu a suan bo vek a, ni tawlailir te chu a hal a. Tin, Ahaza in chhawng chunga Juda lalten maicham an siam te leh Manasean Lalpa in hung chhung kawtlai pahniha Maicham a siam te chu lal chuan a ti chim a, a ti sawm ber a, a nawi te chu Kijon luiah a paih a. Tin, Jerusalem bul chhiatna tlang ding lam panga Zidon ho pathian ten awm tak Astarothi tan te, Moab ho pathian ten awm tak Kemosa tan te, Amona thlah te pathian ten awm tak Milkoma tan te, Israel lal Solomona'n hmun sang a siam te chu lal chuan a ti bawrh bang a. Tin, lungphun te chu a ti keh sawm vek a, Aseri te chu a kit a, chung hmunah te chuan mihring ruh a dah ta a. Tin chu lo pawh chu Israel-te thil tih sual tirtu Nebata fapa Jeroboam-a'n Bethel-a maicham leh hmun sang a siam chu, chumi maicham leh hmun sang lamin a ti chim bawk a. Tichuan hmun sang chu a hal ta a, tin Josia chu a han hawi a, tlanga thlante chu a han hmu a, tichuan thlana ruhte chu a va lak tir a, chung thu lo sawitu Pathian miin a lo sawi, Lalpa thu ang ngeiin maichamah chuan a hal a, a ti bawrh bang a. Tichuan, ani chuan, Saw, tu lungphun nge ka han hmuh saw? a ti a. Tin khua mite chuan, Pathian mi, Judai ram atanga lo kal, Bethel-a maicham chunga i tih tak hi lo sawi lawk tu thlan a nih saw, tiin an hrilh a. Tin ani chuan, Engmah tih suh u, tumah in a ruhte chu la sawn suh se, a ti a. Chutichuan, a ruhte chu Samari ram atanga zawl nei lo kal a ruhte nen engmah an tih lo. Tin, Israel lalten Lalpa ti thinrima an sak, Samari ram khua te a hmun sang in zawng zawng pawh chu Josia chuan a suan bo va, Bethel khua a tih ang chiahin a tihsak ve a. Tichuan, chuta hmun sang puithiam awm zawng zawng chu maicham chungah a that a, chungah chuan mihring ruh te a hal a, Jerusalem-ah a haw leh ta a. Josia'n kalhlen kut a hmang. Tin, Lal chuan mi zawng zawng hnenah, He thuthlung bu a chuang ang hian Lalpa in Pathian tan kalhlen kut nei rawh u, tiin thu a pe a. Israel te chunga roreltuten ro an rel a chin. Israel lalte lal chhung zawng zawng te, Juda lalte lal chhung zawng zawng te pawhin chutiang taka kalhlen kut chu an la nei lo. Lal Josia lal kum sawm leh kum riat kumah chuan chu kalhlen kut chu Jerusalem khuaah Lalpa tan an nei ta chauh a ni. Josia thil tih dang te. Tin Lalpa in a puithiam Hilkian a chhar lehkhabu dan thu chuang te kha a tih ngheh theih nan ramhuai aiin thiam zawl te, dawi thiam te, Pathian lem te, milem te, Judai ram leh Jerusalem khua thil tenawm an hmuh thin zawng zawng chu. Joshua chuan a ti bo vek bawk a, Mosia dan zawng zawng anga thinlung zawng zawng leh thlarau zawng zawng leh chakna zawng zawnga Lalpa pawm, amah ang reng reng a hma a lal tumah an awm lova, a hnuah pawh amah ang chu tumah an awm leh tawh hek lo. Chuti chung pawhin Lalpa chuan a thinrimna nasa tak Manasean a lo tih thinrimna zawng zawng avanga Juda chunga a thinrimna alh chu a la ti reh chuang lo. Tin, Lalpan, Israel ka sawn bo ang hian Juda pawh hi ka hmuh phak lo ah ka sawn bo ve ange, he khua ka thlan Jerusalem ngei leh chutah chuan ka hming chu a awm ang ka tih in hi ka theh thang bo daih ang a ti a. Josia lal a tawp. Tichuan, Josia chanchin dangte a thil tih zawng zawng te chu Juda lalte lal lai chanchin ziakna bu ah a chuang a ni lawm ni? A lal lai chuan Aigupta lal Faroa Nekoa chu Asuria lal bei turin Euphrates luiah a han chho va. Tin, Lal Josia chuan ani chu a lo bei a. Tin, Faroa Nekoa chuan amah chu a hmuh ve leh Megiddo khuaah a that ta a. Tin, a mite chuan Megiddo atang chuan a ruang chu tawlai lirin an kalpui a, Jerusalem-ah an luhpui a, ama thlanah an phum ta a. Tichuan, chumi rama mite chuan Josia fapa Jehoahaza chu an hruai a, hriak an thih a, a pa aiah lalah an siam ta a. Juda lal Jehoahaza. Jehoahaza chu a lal chan tirin kum 20 leh kum thum a ni a, Jerusalem-ah thla thum a lal a. A nu hming chu Hamutali, Libna khua Jeremia fanu a ni. Tin a pi leh pute tih dan ang zawng zawng Lalpa mithmuha thil tha lo tak a ti thin a. Tin Faro Nekoa chuan Jerusalem-a rorel thei tawh lo turin Hamad rama Ribla khua a tan tir a. Tin an ram chu tangkarua talent 100 leh rangkachak talent khat a chawi tir a. Tin Faro Nekoa chuan Josia fa Eliakima chu A pa Josia aiah a lal tir a, a hming chu Jehoiakima tiin a thlasak a. Jehoahaza erawh chu a hruai daih a, Aigupta ramah a kal a, chutah chuan a thi ta a. Juda lal Jehoiakima Tin, Jehoiakima chuan tangka rua leh rangkachak chu Faroa a pe phawt a, an ramte chu Faro thupek ngin a tangka a pe turin chhiah a chawitir ve thung a. Faro Nekoa hnena pek turin mitin chawi tura a tuk zat theuh ang zelin chumi rama mite ta tangka rua leh rangka chak a chawi tir a. Jehoiakima chu a lal chan tirin kum 20 leh kum nga a ni a, Jerusalem-ah kum sawm leh kum khat a lal a. A nu hming chu Zebidi, Ruma khua Pedaia fanu a ni. Tin, a pi leh pute tih dan ang zawng zawng Lalpa mithmuha thil tha lo tak a ti thin a. Lalte pahnihna bung 24. A lal lai chuan Babulon lal Nebukanezzara a lo lian a, Jehoiakima chu chhiah khuaah kum thum a awm a, chumi hnuah chuan a hawisan a, a chungah a hel ta a. Tin Lalpan Kaldai pawl te te, Suria pawl te te, Moab pawl te te, Amona thlah pawl te te amah bei turin a tir chhuak a. A chhiahhlawh zawlneite hmanga a sawi Lalpa thu angin Judai ram tihchhiat tir turin a tir a. Malaysia thil tih zawng zawng, a thil tih sual leh pawi khawih lo thisen a chhuah a, Jerusalem chu pawi khawih lo thisena a tih khah avangin a hmuh phak lova suan bo tur thu Juda chungah Lalpa thuin a lo thleng ta ngei a, Lalpan a ngaidam duh lo a ni. Tichuan, Jehoiakima chanchin dang leh a thil tih zawng zawng chu Juda lalte lallai chanchin ziakna bu-ah a chuang a ni lawm ni? Chutichuan, Jehoiakima chu a pi leh pute hnenah a muhil a, tin a fapa Jehoiakina chu a aiawhin a lal ta a. Tin Aigupta lal chu a ram ata a lo chhuak leh ta lo va. Babulon lal chuan Aigupta ram lui te atanga Euphrates lui thlenga Aigupta lal ram huam zawng zawng a la tawh si a. Juda lal Jehoiakina. Jehoiakina chu a lal chan tirin kum sawm leh kum riat a ni a, Jerusalem-ah thla thum a lal a. A nu hming chu Nehusti, Jerusalem khuaa Elnathana fanu a ni. Tin a pa tih dan ang zawng zawng tiin Lalpa mit hmuh a thil tha lo tak a ti thin a. Chutih lai chuan Babulon lal Nebukanezzara mite chu Jerusalem-ah an han chho va, khua chu an han hual ta a. Tin chutia a miten an han hual lai chuan Babulon lal Nebukanezzara chu khuaah a han kal a, tichuan Juda lal Jehoiakina chu a nu te, mi te, a milian te, a puipa te nen chuan Babulon lal hnenah an va chhuak a. Tin a lal kum riat kumin Babulon lal chuan a man a. Tin Lalpa sawi ang khan Lalpa ina ro zawng zawng leh Lal ina ro zawng zawng chu a la chhuak a. Lalpa biakina Israel te lal Salomona'n rangkachak bungbel a siam zawng zawng chu a sa sawm vek a. Tin Jerusalem-a mi zawng zawng, milian zawng zawng te, mi chak huaisen tha zawng zawng te, sing khat zet, mi themthiam leh thir deng zawng zawng nen a hruai vek a. Chumi rama mi a ri thei thei te tih loh chu tumah an awm tawh lo. Tin, Jehoiakina chu Babulon-ah a hruai a, lalnu te, lalnupui te, a puipa te, chumi rama mi chak te chu Jerusalem atangin Babulon-ah salah a hruai a. Tin, Babulon lal chuan pasal tha zawng zawng sang sarih zet leh themthiam leh thirdeng sang khat, mi chak tha zawng indo thei mi thiau chu Babulon-ah salah a hruai vek a. Tin, Jehoiakina pa unau Matania chu Babulon lal chuan a aiah a laltir a, a hming chu Zedekia tiin a thlasak a. Juda lal Zedekia Zedekia chu a lal chen tirin kum 20 leh kum khat a ni a, Jerusalem-ah kum sawm leh kum khat a lal a, a nu hming chu Hamutali, Libna khua Jeremia fanu a ni. Tin, Jehoiakim a tih dan ang zawng zawng tiin Lalpa mithmuh a thil tha lo tak a ti thin a. Lalpa thinurna avangin a hmuh phak lova a theh thang bo thlengin Jerusalem leh Juda chungah thil a lo thleng zel a ni. Zedekia chu Babulon lal chungah chuan a hel ta a. Lalte pahnihna bung 25, Jerusalem chhiat. Tin, a lal kum ruk kum, thla sawmna, ni sawmni takin heti hi a ni a, Babulon lal Nebukanezzara chuan a sipai zawng zawng nen Jerusalem a han bei a, awmhmun an han khuar a. Tin, kulhin an hual vel ta a. Chutichuan, Lal Zedekia lal kum sawm leh kum khatna thlengin khua chu an hual a. Thlalena nikuani chuan khua chu an cham ta em em a, chuta mite tan chuan eitur reng reng a awm ta lo va. Tin, khawpui kulh chu an ti pawp a. Tichuan, zanah indo mi zawng zawng chu lal huan bul Kulh bang pahnih inkara kulh kawngka ah an tan chhe ta vek a, Kaldai ho chuan khua chu an hual vel a ni a. Tin lal chu Araba kawng lamah a kal a, nimahsela Kaldai sipai ho te chuan lal chu an um a, Jericho phaiah an um phak a, a sipai zawng zawng chuan an tlan darh san ta vek a. Tichuan lal chu an mal a, Babulon lal hnenah Riblah khuaah an hruai a, tin a chungchang an rel a, tin Zedekia fapa te chu A mit hmuh ngeiah an that a, Zedekia mitte chu an kher chhuah sak a, kawl an bun tir a, Babulon-ah an kalpui ta a. Temple tih chhiat. Tichuan Babulon lal, Lal Nebukanezzara lal kumkuana, thla ngana, ni sarih ni chuan Babulon lal mi, vengtu pawl hotu Nebuzaradana chu Jerusalem-ah a lut a, Lalpa in leh lal in chu a hal a, Jerusalem in zawng zawng, in ropui tak tak te chu a hal a, Tin, vengtu pawl hotu hnena awm kal dai sipai zawng zawng chuan Jerusalem vela kulh chu an ti chim vek a. Tin, khawpui chhunga mi la awm, inpe ho Babulon lal hnena inpe te, mipui la awm te chu vengtu pawl hotu Nebuzaradana chuan salah a hruai vek a. Chumi rama a ri thei thei te zinga mi erawh chu vengtu pawl hotu chuan grep hrui enkawltu atan leh lo nei mi atan a hnutchhiah a. Tin, Lalpaina dar ban te leh Lalpaina hun chhan leh dar tui zem chu Kaldai hote chuan an ti keh sawm vek a, a dar chu Babulon-ah an kalpui a, tin, bel te, vut lawhna te, khawnvar puan chehna te, fian te leh dar bung bel zawng zawng rawngbâwl nana an hman te chu an la a, tin, mei lakna te, mai hun te nen vengtu pawl hotu chuan rangkachak a siam te chu a rangkachak chu a la a, Tangkarua siam te chu a tangkarua chu a la a, Salomona'n Lalpa in atan a siam ban pahnih leh dar tui zem leh a hun chhan te chu chung hmanrua zawng zawnga dar buk zat chu hriat rual a ni lo. Ban pakhat san lam chu tawng sawm leh tawng riat a ni a, a chhipah chuan dar chhun bawk a awm a, chumi chhun bawk san lam chu tawng thum a ni. Chhun bawk vel chuan tial chik chek leh pomegranate a chuang a, dar vek a ni. Chumi ang bawk chuan ban pakhat pawh chu tial chik chek a ni. Juda rama mite Babulon-ah hruai an ni. Tin, vengtu Paul hotu chuan puithiam lal Seraiah leh a dawttu puithiam Zephaniah leh kawngkhar vengtu pathum a man a, indo mite chunga hotu pakhat nen, lal hmel hmu pha thin, khawpui chhunga la awm panga nen, mipuite hming ziaktu sipai hotu lehkha ziaktu nen, Khawpui chhunga la awm, chu rama mi sawmruk nen khawpui chhunga ta a man bawk a. Tin, vengtu pawl hotu Nebuzaradana chuan a hruai a, Babulon lal hnenah Riblah khuaah a kalpui a. Tin, Babulon lal chuan Hamath ram Riblah khuaah chuan a lo tihlum a, chutichuan Juda chu a ram chhung atanga sala hruai chhuahin a lo awm ta a. Juda ram awptu Gedalia. Tin, Babulon lal Nebuchadnezzar-a'n Judai rama a hnutchhiah te pawh chu an chungah chuan Safana fa Ahikama fapa Gedalia chu awptu-ah a siam a. Tichuan, sipai pawl hotu zawng zawng leh an hoten Babulon lalin Gedalia awptu-ah a siam tih an hriat chuan Mizpeh khuaah Gedalia hnenah an kal a. Chungte chu Nethania fapa Ismaela te, Karea fapa Jehanana te, Netophat mi Tanhumetha fapa Seraia te, Maaka mi fapa Jazania te an hote nen an ni. Tin, Gedalia chuan chung mite leh an hote hnenah chuan chhia a cham a, an hnenah, Kaldai ho chhia khua awm hi hlau suh u, he ramah hian awm reng mai ula, Babulon lal thuhnuaiah awm rawh u, tichuan in tan a tha dawn nia, a ti a. Nimahsela, thla sarihnaah chuan heti hi a ni a, Lal thlah Elisama fa Nethania fapa Ismaela chu mi sawm hruaiin a kal a. Gedalia chu Mizpeh khuaa Juda te leh Kaldai ho a hnena awm te nen an bei a, an that ta vek a. Tichuan mi zawng zawng a lian a tein sipai hotute nen an chhuak a, Aigupta ramah an kal ta a, Kaldai ho te chu an hlau a ni. Jehoiakina tan in ata a chhuak. Tin, Juda lal Jehoiakina sala atan kum 30 leh kum sarihna, thla sawm leh thla hnihna, ni 20 leh ni sarih niin heti hi a ni a, Babulon lal Evil-merodaka a lal chan kumin Juda lal Jehoiakina chu tanin ata a hruai chhuak a, a hnenah tha takin thu a sawi a. Babulon-a lal ho awm ve te lal thutthleng chungah chuan a lal thutthleng chu a dah sang ta bik a. Jehoiakina chuan a tan in silhfen te chu a thlak a, a dam chhung zawng chuan lal hnenah chaw a kil ve ta thin a. Tichuan, a chawm nan a mamawh tawk tur lalin nitin a dam chhung zawng chuan chanvo a siam sak reng a. Lalpan a thu thianghlim kan zata mal min sawmsak theuh sela, vawiin nilengin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan malsawmin hualhimin awmpui theuh cheu rawh se. Tikhan Lalte pahnihna bu chu kan lo chhiar zo leh ta a, a dawt lehah chuan Chronicles pakhatna kan rawn chhiar chhunzawm leh ang a, khawngaih taka min lo ngaihthlaksak zel turin ka sawm a che u.